Karleh Thawhtannia Krismas a rawn inher chhuak tawh mai dawn a, Mizorama Krismas lawm tura kan inbuatsaih a, kawnchei atanga Krismas bazar ten a vanglai a thlen mek laiin Isua pianna khua Bethlehem erawh chuan Krismas hman a ni ve dawn ta lo. Bethlehem-ah hian kum tin Krismas pual hian hunpui an buatsaih thin a, Dawr hrang hrangah nativity scene an ti mai thin. Ran chaw pekna thlenga Nausen Isua mu lai te, sanghawng sei leh cross te a intarin an zuar chhuak chei chuai thin a. Mahse kuminah chuan hmuh tur a awm lo. Biakin pakhat Evangelical Lutheran Christmas Church phei chuan ran thlenga Isua mu lai lem hmanga biakin cheimawi ta loin Nausen bulah hian in chim ang deuhin lung leh dang an chap darh a. Gaza-a in chim kara nausen thi a lantir mah zawk awm e. Kum dangah chuan Manger Square chhe velah Christmas lawm hian khawvel hmun hrang hrang atangin khualzin an pungkhawm thin a. Kawng te an zawiin Christmas putar lem ten naupang hnenah thil pek an sem thin a. Kuminah erawh Mass an hmanna hmun pui ber hi chei mawi a ni lem lo a, lirthei a ding tih lovah chuan thil awm a awm ang bar lo a ni. Bethlehem hi Israel awp chin West Bank awm a ni a, Juda ten Christmas hi an hmang ngai lem lo a, a huaihawttu ber Palestinian Kristian hruaitute chuan inhmuh khawm an neiin kumina Israel leh Hamas te indona avangin Kumin chu i mas ve lo mai ang tih an rel a. Bethlehem hian Krismas hi kum dangah an hmang ngai lo tluk a ni. Kum danga Palestine leh Israel te an buai nasat tum kum 1987 leh 2000 te pawh khan hman an thulh phah chuang lo a. Covid 19 len nasat lai kha an hman loh tum chu a la ni deuh mai. Bethlehem-a Kristian awmte hi Gaza-a chhungte neite an ni deuh thluah a. Chuvangin kumin hunpui chu indona kaih hnawih avang leh an tawrhna avangin lawmna rilru an pu meuh lo a tih theih a. Isua pianna khua hi a hma chuan Kristiante khawpui tih ngam khawpin Kristian an tam thin a. Tuna erawh chuan a mi cheng hmun nga thena hmun khat vel, mi sing thum vel chauh an ni tawh thung a. Juda te inbenbelna hmun a nih piah lamah Palestine ho inkhuarna hmun hnih vel a awm bawk a. Israel sipai ten ven himna an kalpuiin inman leh indap tih vel te a hluar em em bawk a ni. Israel Hamas te indona lah chu ni 76 chhung atan vung ang reng takin a la kal zui zel a. Nimin khan Israel sipaite chuan Gaza City-ah Hamas te lei hnuai hmunpui an command center lian an hmu chhuak niin an sawi a. Hei hi Hamas hruaituten thupek an pek chhuahna hmun a nih mai bakah meeting room te Birukna tawmbuk, an hruaitu lawk Yahya Sinwar-a leh Ismail Haniyeh te hman thin nia an ngaih te a awm niin an sawi. Nimin khan Israel hian Gaza City bul Jabalia puak thei thil nen an che leh bawk a. Mi 46 chuangin nunna an chanin mi za velin hliam an tuar niin media te chuan an sawi. Heti lai hian US President Joe Biden chuan Israel leh Hamas te inkarah a thawhhnihna atana mitang inthleng a beiseiawm rih lem lo tih a sawi a. Israel leh Hamas te hi an thu a inhmu lo viau. Mitang inthleng hmasakah khan inkahhai nei turin an inrem kha a ni a. Tun tumah chuan Hamas lamin inkahhai ngel nghet kan nei dawn a nih loh chuan inremna neih kan duh lo ve an ti a. Israel-in hei hi an rem ti lo nasa ngang mai a. Nunau chhawmdawlna a luh theihna tura inka hailai lawk nei chu pawi kan ti lo. Mahse Hamas te kan tlawm thak hma chuan inka hai ngel nghet hi beisei chi ni lovang tiin an sawi a. Mitang inthleng hi Hamas lam chuan indo zawh hnuah chauh kan nei tawh mai ang chu an ti a ni. Gaza hmar lamah Israel sipaite an la che chhunzawm zel bawk a, Hamas ho hmunpui ni an ngaih Daras leh Tufa lamah sipai an tir lut tan tawh a. Heng hmunte hi an thunun thei a nih chuan hmar lama Israel leilam sipai te chetna hi an zo fel thei tawh dawn a tih theih ang tiin Israel sipai thupuang tu chuan a sawi. Thla hnih chhung vel zet chu beihpui an thlak hman a ni. Israel sipaite hian Gaza hmar lamah hian Beit Hanoun, Jabalia leh hmun dangte an thunun tawh a. Heng hmunah hian Hamas ho inkhuarna leh inrelbawlna an ti chhe zel niin an sawi a. Beihna an tawh nasatna ber Shejaiya pawh thunun leh turin ni rei vak lo bak a ngai tawh dawn lo niin an sawi a ni. Tukin zing khan IDF te hian thlawhna hmangin Hamas te inkhuarna nia hriat hmun 250 vel an bei leh a. Lehlam sipaite chetna hi tawp dawnin lang hnai mah se, inkahna erawh hmun hrang hrangah nasa takin a la chhuak chhunzawm zel thung a. Hamas te inkhuarna nia an hriatah sipaite hian thlawhna an ko lut a, puak thei thil an rawn thlak a. Chutiang chuan hma an sawn zel a ni. Hmar lama an inkah mek lai hian chhim lamah pawh inkahna a chhuak ve zel bawk a. Hmar lam zoah chuan Israel sipaite hi chhim lamah an che leh nghal dawn nia rinna a awm mek. Chhim lam khawpui lian Khan Yunis-a Hamas te inkhuarna lai chu thlawhna hmangin nizan lamah an bei a. Israel lama rocket kah chhuahna hmun pakhat niin an sawi. Hamas te hian Israel lamah rocket an la thlawh lut ve deuh reng a. Hezbollah te pawhin Israel hmar lam, Lebanon lam atangin rocket an thlawh lut ve deuh chhen bawk. Gaza atanga rocket thlawk lut hi kar khat chhung vel chu a tlem deuh pharh tawh a. Hei vang hian Israel lam chuan rocket an tlachham ni turah te. Hei hian Hamas leh thurualpui firfiak pawl dang chu an nawr tawm ta hle tia lantir ni tein an ngai a. Vawiin lamah erawh Tel Aviv chhe velah rocket 30 vel chu a lut a, Iron Dome-in a tam zawk a lo kap thla a ni. Israel Defence Minister chuan tunah hian a thenfai hna kan thawk mek a, Gaza Strip zat ve chu kan hneh tiin a tluk a ni e, tiin a sawi. Hetih lai hian Egypt-in remna awm theihna tura hma a lakna Hamas hruaitu Ismail Haniyeh chuan nimin khan Egypt a tlawh a, inremna phei chu a awm phah lem chuang lo. Gaza hian tanpuina lam nasa zawkin a lut zel a, inkalpawhna kawng dang an hawn vang niin tanpuina hi nasa zawka a luh chhunzawm theihna turin Cyprus leh Israel chuan tui kawnga kaltir dan tur an dap mek bawk a ni. Gaza hian Palestine thuneitute chuan mi sing hnih velin indo tir atang khan nunna an chan tawh niin an sawi a. Nunna chan zinga mi sang riat vel chu naupang niin sang ruk leh zahnih vel hmeichhia an ni an ti a. Naupang tih hian Hamas te chuan kum 18 hnuai lam zawng kha naupangah an chhiar vek a ni awm e. Thi zat hi a hran pah a nem ngheh theih a ni lo a. Israel lam chuan civilian mi pahnih thihna Hamas mi pakhat zelin nunna an chan angin an chhut a. Naupang thi zat an puanzar pawh hi kum la tling chiah lo tleirawl zingah silai kenga indona tel an tam hle niin an sawi. Israel hian nimin khan sipai panga an chan belh thu puangin lei lama chet an thawh chinah sipai 37in nunna an chan tawh a. Thaw leh ni leh nimin khan a tlemna berah sipai pakua velin hliampui an tuar bawk a ni. Inkahhai an puan a, mitang an inthleng lai khan Gaza-a Israel lam mitang 105 an chhuak hman a. Hamas ten inremna thuthlung an bawhchhiat hnuah inkahhai hi chhunzawm leh a ni. Mitang zingah hian Israel mi, Russia khua leh tui nihna nei pakhat chu a tlan chhuak a. Israel thlen tuma nili chhung a thang hnuah an man leh thung. Nuna chan an pun zel piah lamah Gaza hian hna thawh tur a tla hniam ta hle. Indona vangin hna nuai khat singkua leh sang hnih vel chu a tawp tawh a. Hei hi an rama hna awm atanga chhutin za zela 66 vel a ni a. Sum leh paia an tawrh nasat dan tur a hriat thiam thei awm e. International Labour Organization chuan West Bank lamah pawh hna 7,070 chuang chu indona wang hian a tawp phah tih an tarlang ve bawk a ni. Hetih lai hian Gaza a chhawmdawlna chungchang te, mihring dikna chanvo chungchangah te UN Security Council chuan resolution siam an tum deuh reuh a, mahse vote thlak erawh an pawt khawtlai thung. US in Israel thlavang hovin resolution hnawl turin a veto leh ang tih an hlauh vang a ni deuh ber. Engpawh ni se, thil a danglam thut te ni loh chuan Masi kan lawm laiin Isua pianna Middle East-ah chuan indona an la chhunzawm zel dawn niin a lang mek a ni.